Khovela khoilai hmun mai po hi hun le poisa kan nei chuan kal thei veka kan lo ngai mai thei ma se hmun then khat kal phal mi lo na poisa tam tak choi po kal thei lo na a om nual maya chu tianga kal phal lo kher ni lo po kal na om ang lo tak tak po a om ve a heng mi te ro hi chuan an ngai poi mo lem lo The sunburst flowers calling on warm days overdue, but kumsang khat zakwa som kwa khan kumsom li parukmi Alex Garstich hi marine biology high school teacher ani a zanlama hian documentary filmmaker ani boka hemikum July thla hian amale thiante pathum chu Mexico an oma tui hnuaya nun na nei sang sang te chungchanga documentary an siam meka chuna thla an la nual to a zana thala a chhuale an tuma ni somni panga tlaya chuan research vessel longlian ve tak mai chu an ho a an tui lu na tur korle camera te chu an kenga nitlak nuwa an chhuak ta zanna sanga le thil nung te tam em na mi te nan suya tak mai chuan an long chuan din tira an eng chu ti engin tui chu an chhun ta a he an longa crew member pakhat hian a ngakwaya chuan sahlom da in tuya achi a reilo te ya thil dum hian ngakwaya sa chu aron lata thut mai arang em mai le ngal Alex alia thiante chuan an hmu nge ya ma se aran em awangin an lo hmu chiang lova an hrechak ta khop mai tuya thil nung sang sang te documentary siam me kan ni bok nen ngakwai cha tu crew chu sa chu da achia le turin an hanti a reilo te ya chu thil buk chuan ranglu tukin sa chu aron la a chuk pui le ta Alex ate hian chiang takin an lo en to a avuna chuan asen le avarin a phe flash ang deuh hian aron phe ni in an hria a anin ena ani theido na mi anti hiala sa an han chia thali a tuntum chu he thil mak tak hian sa aron lak le ma hian tui chu an zuk en chin mai maya eng var le sen chu alo phenwai mai tam takan ni ti chuan chung thil nung tam lut tuk chuan sa chu an ron in chu ta buan mai tuya an kir le ngala Alex ali a thian te chuan in ena an lawm chu an nui topa a chan chu heng eng sen le var phe hi a omzia chu thil nung wang lutuk ni in anin biak po nan an vun rong sen le var phe hi aron in siam thin ani a heng thil nung te hi awan em awangin tu ma in anung chungin video an la nei lo boka an hmu chun te chu thi ani veka Alex alia thiante chuan kan documentary hi thil hlu hriat reng to turani don ani hi ti in an phur khop mai tuelo turan in siam fata an in ha a camera tenin hetiang thil nung zira hrechiang tu hi chu ni se hetia an in siama tuya phur taka an lu hi arin omlo a chan chu thi na thleng thei ani tlat heng thil nung wang takte hi Humboldt squid anti a fitriat vela se an ni thina tui thuk lai bera cheng thin an ni a tui thuk lai ber hian chwa san khat em awang hian an chanjin hriat the hi tlem em a kan hriat thei chu squid dang te angin ban pariat an neya baka ban ang deuh seibik tak pahni an nei boka heng ban seibik pahni vuna hian thil a hip na khuar neu newa oma heng khuar atang hian hasiam tak ane hi aron ti chuak thei boka he an ke sei mang hian an thil bitum te an mana an ka a an thun ta thin ani an ka hi savaka savamui ang deuh hian a oma thil siam tak hi aron chuak theya he hian thil chu a thial ta thina he mi chunga hian lei anei le a leia hian ha ang deuh hriam tak mai hi a omle treu boka heng squid te hian an bitum chu an hnuai atangin an changa he an ban sei bik tak pahni hian an man thuta tui hnuai thu ka an hruai ta a heta hian hri om takin muang takin an thilman te chu anung chungin an eita thin ani thil an ein an ei chak theilo shim shima Humboldt squid te hi an fing em a ahu hawa om nuwa man ti a mishing te lakat swal lebok mishing te ta nan hlo om em a abik takin ahu hawa an om lain le thil an ei lain ma se ni e Alex le a thian te hi chuan heng hian shelo fit som thum vel an chuka Humboldt squid sala changa om te chu video in an lata footage po an nei tha chuta le shark
fit som pali vela sei chu aron kala longa tanga an sachia chu eyaron tum ve ta ma se he shark hi nga kwaya chon ami mor lian vak lo chu tang ta a abuai ta der maya chuta humboldt squid te chuan an be ta he shark hi rei lo te a an thiat dar afeka he thil thleng mek hi alex alia thiat de hian an ena video in an cover fata alex chuan he thil thleng mek hi phur takin la a heti lai tak hian tuilama pottu omni tlatin a in shia ma se ari lutuka wangani a ring maya angai poimo lo a thil lak lai chu a phur em awangina lamol mola ma se an en chuk chuan le humboldt squid chuan aban sei chi chuan a keveila ma chuan alo viala po thla ka lo tum ni in a keya von na chu thla tir tumina kele lamina peta a peta mang anglu tukin na tak takin a pet nu chuan mak tak mai na thla veta laulu tukin a chunglama a in hleu chawa ma se fit somli la ya thuka a ombok si he humboldt squid hian midanga thian te lo signal to hetia a in hleu chau lai hian asira squid pakhat alo kala a ngonga aban sei chuan a ron vialta await sutin atuam lo chun chu a ngong chi a hiani a he abana siam hian a ngong chu chhun ta supa a rek boka a pot thlapa boka alex chuan thla tir tumin na set takina beya aban sei chu a pota a chuma a hneka maktak main a in thla tir theile ta ma se fit som nga vela thuka alo le der to longpan turina kalkonga thui to lutuk chuta humboldt squid te chuan lo in shil kwal vel vek to boxi heta hian kan ei tur dang pakhata ti in a han hleu chole shama fit toy te akal chuan squid dang pakha chuan ron beile ta a maya tak chuan ron bituma aban tam tak chuan alu chu a mai zon taka ron pomin election engma a mu thei to lo aluwa chuan na poma a mai chu akazona ada a aka sawa mui ang deuh chuan eyatum ta aka chu a anga chip le vela eitum ang takin oma ma se alexa maikor a dive marks wang chuan a ei thei reng lo he squid hi thinala rim em zuya he wang hian amanna ason thladewa thin rim takin tui hnuai lama chuan a pot thla boka alex chuan a hneka a thei topina tha mangina invenga maktak main he humboldt squid hian a thla leta fit som rukla ya thuka alo le der to ranglut tukina in hleu chawle a chawna konga hian a sir vela chuan humboldt squid hlira mu ma se maktak main tu manan etek lawa alex pon longa thlengta tui azuk en le chu humboldt squid tam tak var le senalo phezwai zwai chu muta a alaman ron pan mi alova an lo en top ang mayani alex po longa achuang ta rilote a thiante pathum po longa ron chuang vele a anni chuan boina an lo tok velova alex chuan honga hian liam na takatwara squid ina kuta avial na kha adanga chuan liam lian thamlu tu ka nei lo aril rulama ero chuan kan ngai tua thiam mayanga lo thonna anei chu are mai theilo hunrei tak lawin ala omve ni ti chuan avo in ni thleng hian diving community a chuan hetia humboldt squid thil nung wang lutuk ne na an in be hi lar tak soi top to lo tur alo ni ta ani kumsang ni som pakwa khan kumsum thum pani mi United States Army hi Hawaii training turina kala hi Hawaii avoi khat kalna ni a ewang hian day of ani ivele len khothona sightseeing ne tumta a akalna turangai tu a Hawaii mun sang te an hanzir chianga atopa chuan Hawaii Volcano National Park chu bitumta helai mun hi Hawaii mi ten an thlona sat em ani nge a kumkhata hian mi makta duai ni ivel tlo tu nei anga chhudani mi te hip em chan po tlangkang wang hian ni a khovela tlangkang lar beran ni a kalawa anti a kumsang khat chakwa somriat pathuma tangkhan he tlangkang heron in lar to a aron phu chhuakin akang khat to kreng mayani me ni khatlaya chuan john chuan chul anei veta a hmunawa thlenga karlak lo akalani boka arin ain mian lo tamwak lova entrance fee te chuan pefela aluta akal zela akal sangtel tela caldera chu amutheita volcano caldera hi a omzia chu meiling angdeu satak aron chhuana lai tak akang ron chhuana lai tak hi ani a heta jona omlai hian he tlangkang hi ari angring hle a
achang chuan tuna John a ommek na asang atanga en hian atlang kolai taka hian akang lai lava an ti hi hmu tura thina John a omna a en mek na hi hetlang caldera atanga te chuan fit zathuma sang ani a akang lai lang lo ma se 2100 degree Fahrenheit lai ani a khu po atam khop mai John po hian a omna atangin an ena chhum le khu atam em awang hian engma mu theilova alom lo khop mai azuk dak vaka engma mu thei chuang lo he a omna hian a him china hian an hunga he an hung na hi kalpel thei hlawin a topa tangson va en theita ila chiang takin aron chhuana lai le asalai te po ka mu theyang ti in aril ruwa ron om thuta a hoi kwal vela tuma abul vela an lo ti a hriatin an ngai to le run runa o kati don ti in an pin na chu kalpelin a mora chuan avakalta tlang kolai tak asa aron phu chhuana caldera po chu a hmuchiang talutuk a phone ala chhuaka thla alata chuti lai tak chuan a omna le chu aron in son thut a in ring man to lo zang thal zongin a tluta thu atum na sa a mase a theilo a omna le chu aron chele a fit zathum la ya sanga omani a mun salutuk lai caldera lampan chuan atla thlata hetia atla lai tak hi tourist dangte chuan an lo mulova rang takin 911 an call ta thu nei tu te chuan ron thlenga mase John boyna ang chia khan ron nei vele khu atam lutuka achung chu mu tlang thei ani lova hewang hian rescuer chan chuana na thok tu te chu atlang sir vela chuan an kal kwal ta a helicopter te pona ruaina in helicopter po hian ti thei wa ka nei lo chan chua tum tu te hian John hi adaman ring to lo shim shima fit zathum laya tlak ringot po khathi na thamani mai baka atlaka wang khan lo thi lo po ni se caldera 2000 degree Fahrenheit vela sa awang khan athi thawan ring mase rescuer te hian athalo lam ngai to chu da bawin an thei to pan chwa zela darkar ni lion zong to athim to a be sei po bo to lutuk chuta tak chuan tu emo in John na muta thla alakna kalphal lo na chin pela akalna atanga fit som sari vela chuan leipong tereu te lo oma chuan alo tla ni in caldera lo zuk tla thleng lo ta chuan alo tang lo maya veilamemo dinglamemo tlem te po che se athiyang atla hlum don baka che turin ama hi anna angrenga ache theilo lo bok anun na chan him tu ta na pong tereu te lo oma tak mai chuan azuk tlafu lo mai ani rescuer te chuan an man ro tha tak tak te chu mangin an po chhaule ta a John po him takin adam chuak le ani July ni sompani kumsang ni song panga khan kumsom thummi Christopher Lekun chuan achung te chu longa chuan puya achung te baka hian a best friend Robert Telboka St. Lucie Florida a longa chuangin an intilima chuna chuan Chris le Robert te chuan longa tang tui an en thak chuan lung in cher chuan an mu thina heng an mu hian scuba tank te ha in kai kwang an zukman ta thina alo tlai tan chuan tuya chuan lung in cher chuan ni om ang tak hian mule a mase an han en chiang dewa ani lo deu tlat boxi a in rem ngil em a tui chunga in saka ang khop maya heng building ang tak chunga hian bui an ti mai thil mum lang thean thlun be longkai hrai tu ni bok ang hialo om boka thil in ziak ni om taka oma wakal hnaya wachiaran han tuma mase a boy thak chiar le lo mayang ti in tuya thil mak tak mayan mu chu zuk en fia phot zo kan du ta a tuya an lut ta heta hian bui hi chiar masa se chuan he tui nuaya an thil mu atanga fit zathum tala la a tur ti an chiar dona mase Robert le Chris chuan chiar lovin zuk en fia masak phot an rel ta zoka an scuba tank te chu an ha a an lut fela fit som vela thuka an lu chuan an thil mu ang chu pakhat chia ni lo pathum lai lo om tian sia a alian thalum le boka tui hnuaiah chuan Chris le Robert te chu an tong theilo awangin anin ena makan ti dun em no pangte an ni atanga tuya lut dun thang em an ni a helai tuya ngei po hian voi tam takan lo lut dun to a he an thil mui an lam hungai lo shim heta hian lua en chian chuan chak ta em a he an thil mu bang te hi concrete vek ni in achunga hian kwa ang deuh hi oma mase a in chin ti a achunga tang chuan enan tuma a thim boxi
Christian achin na ni om tak chu an choisun don china arin ai choisun alo ol daya an luleng manglo kha an pania an lu theina khopa lian alo ni ta achung chu zuk en chian an rel ta a an in ena an bu ngawa Christu alut masa a Robert chuan azui ta a an lu chu alo lian khop maya engwak ma chu alo om lem lo ma se kwani om tak hi among lama hian an mule a chuta chuan anin ena an bule ngawa chu kwa chuan lu an tum le a ma se chu kwa an thlen ma chuan tui che an ti mai karen alo oma chu tui che chu achak ema Chris hi kal masa zo kani a he tui thakala hian an telvian hlauta ka zet achung lama man mo takin an hleu chho le a Robert chu kal hnung zo kani awangin an lu na lam chu apan thei tamaya le lama Chris chu in hleu ve thei ta lo tui che hian la in kwa an mu na chuan a hi bluta about dai mai Robert ron hoile chuan a thian pa chu kwa a po lu a om lai chu a mu a ti theia nei si lo ranglut tukin an longa pana 911 a call ta le lama Chris chu tuya atal boy meka a inlet but puta a taksa chu a control theilo tui che chu ana ema akale amita wana anuna atana poimo te chu tui chena lutuk chuan a phi thla trepa avwan bet shama athim boxi e tuikal chak tak thim boxia tuina the evirvel lai hian angai tua chu hei ai chakaren dang hian a hip le ring tlata anilo pon he tui ti chewak tu thilvir chak tak hi omanga ama chhona nga ya ringa thilvir chak tak chuan ama chuati somveka ring hialani adam chua a ring lo he thilrap thak takaton ma hian a mouthpiece te chu phoi maya lo in ti hlum mai tum ruma tuya chuan a virmup mai boxi mase achung te angai to a anupui a fanaute he wang hian ati theisi lo a mouthpiece le a max te chu awwa tlat ta zoka minute nga bel she om taka om nu hian thima tang chuan eng tlema mu a ama tuina po na lama chuan eng tlema lo langa Christian o khi eng nge chu ka shelova maseta khian ka thinge yanga ti a apan nai zela atak sapo alo in kwa cha thilvir blade chak takemo engemo taka omaringa mase a nai zela eng chu azau tela ama hi vir reng angani a englama hoi hian chiang taka enatum zela blade virton zok om arin chu om lovin are erui zoka tuichelo engina aron chhuna lo ni zoka he tui pottu om mi alo engina ron chhun na ni boka ange hian a thlengta a hlewa mi po a mufata heart head chan lo khuma lepat na thok om ang takan ni hloma hetia a in hleu chhuana hi building lian pui chhunga ni a tuya tangina chhuaka tan pui tu kauta a Chris kha nuclear power plant cooling system a alo tang ring ni in he nuclear power plant ten tui an ti vo dan hi lo dang deuh sheta tui pam ngal vak lovin an lo da khom phota anua tui hi an la le chau thina lo ni a he bang hian Chrissy avan nei ta hlo achan chu nuclear power plant dang ni se a thinge yang Christian he nuclear power plant hi akhing ta hiala warning anda thatok lo ti in lelama he nuclear power plant te hian kanda thatoka tumreng wangin ni chiar thatok lova ikal pel mai ani anti ve boka he court case kal zel da ni ro hi chu shat zui ani tori lo